ole thler tu te hin zawain chibai kala buk le vek chu voin hi kumsang ni som ni panga February ni som pali ni a voina kan Bible chang than tura chuan rombung som pathum chang riat in mai ton ngot lo chu tu ma engma basu ma ni mihring pui mai tu chuan dan chu zo fam kim to si a ti thui lo ni ta se voin hi Valentine's Day mangai te in mai na in lan chhuat tir ni kan tiang tiang ni chu ani a voin hun te lim taka lalpa du dan anga mangai na kan mihring pui te lan chhuat tir ni a lo mangila limna hi tu te po hian kan chan vo ani a chuwang chuan voin lim tak le that tak lo mang turin thlir tu te do sakna sang ber kalo hlan vek chu voin hun man nuam vek ule lalpa nen hun lo cher ula in mangai te tan ni thaber lo ni vek ro se bye bye vek ule